Hercules hi khovel mishing zinga chuan ani ai chak anum to lawang ti tur khopa chak le rorumania an soidana chuan Mount Olympus pathian te omna khopuya pathian tamtak te aipon achak zok ni nan soini Hercules hi pathian te pathian Zeus fapania anu chual khimeni ania anu hi Greek pasal thaming thang te zingami Perseus atunune mishing fanule pathian te inkara piang zinga Hercules hi Mount Olympus a cheng tura hruai om chunani Hercules hian a pian hma ho tangin mel manai ngana Zeus anu pui hira chuna pasalin mishing fanu hena tanga fa nei ti hria chuan thikna le huat nei na khat ngana Zeus chuan in fapa anei chuan mai sini lal ram chu aro chun don ani ti alo soilok to wangin hirai chuan Hercules chu mai sini ram optu ani launan athil ti theina mang chuan adan dan tur angai tu renga Hercules a pian hnu loka hira chuan rul pani chu Hercules a that tur chuan atir ta a nopang mailani ma se achakina huaisen ema chung rul pani ta chu olsam takin alo rek hlum tamaini mase hira chuan ala du tok haulo Hercules alo puitlin chuan magara Kriona fanu chun nupuya anaya fa pathuma nei nuwa anu shon hira chuan athil ti theina mangin Hercules chu doin anchia alota a anu puile afate pathum chu atha tir ta vek maini Hercules chuan athil ti chu in thiam noin shom ati ema athil ti sol ngai damani theinan Delphi sol nei apan taringot maini zol nei chuan Hercules chu Eurystheus hnena kal turin alo titane Eurystheus hi maisni lalania ani na taka chuan Hercules chu maisni lalni turin apa Zeus chuanin aruata mase anupui hirai chuan Hercules ai chuan Eurystheus chu adu sak zok wanga maisni lalatan chawa ruat ta zokani Hercules chu Eurystheus hnena chuan kalta a chu hirai chuan in rem changa lain Hercules ti somnan amang talawa Eurystheus hnena chuan ti tur har sa tak somle pani tuksak turin atia ti chuan hira thuang chuan Hercules an tuala tha wanga hramna tur le ngaidamna achan thainan tin ti tur har sa tak atuksak tani atira chuan ti tur som chau atuksaka mase Eurystheus chuan phakar chuin Hercules chuan midang puina adong nianga ngain athil ti te chu pomsak du talawa ti tur pani atuk bel sak le ta chu tuna the 12 labor tia kan thriat tak hine Greek thon thu danga an soidana chuan Zeus fate zingami Apollo Hercules unau pa point Hercules thil ti chu adu reng wanga ti ni lo ti le thiam lo na eng manei lo ti a hriat puya iraina doi at awanga khang thil te kha ti ni ti a hre chiang ema ma se chu ti chung chuan Hercules chu in chira ain thiam lo tak zeta ni chuan ti tur som patni atuk sak nga chung na atuk sak da chu ati hlo tling thei vek ani chuan athil ti sola ngaidam aninga chumi baka thi theilo na pek ani tur thu asoi bok ani Hercules na somle pani te zinga pakhat na chu nimen sakei bak nai thani avun chu Eurystheus na pek ani a nimen sakei bak nai hi nemiat langa oma aliani na rap thlak lea a chevela mi puita chuan he nimen sakei bak nai hi an thui hleni Hercules chuan sakei bak nai chu apu ka lu chila chu pu ka chuan chuana pani oma pakhat zok chu tipingin pakhata chuan sakei bak nai chu dang beta chu sakei bak nai vun chu engman ruang mai na tina thelo wangin Hercules chuan akut longin arek hlum tani sakei bak nai vun chu lipin koratan manga Adam chung zongin Hercules hian a hani thon thudanga chuan nimen sakei bak nai hi Zeus siam ni in an soi bok ani panina chuan Linen Hydra thani Linen Hydra hi lupa kwa nei ni a tur chak tak le hlom tak mai nei in tuin hoi thuk taka oma lein hoi kong khar veng tu ti a hriat bok ani Hydra nena anin bai tum hian Hercules chuan awa pa aila suma pui turin soma thil nung hlom le chi biome zet mai chu athal mor ti alin Hercules chuan avaka pa Hydra chu na hmuna tang lo chuakin
Hercules suna lu chu alo sa chu mok mai sela masi alu sa chu ma piang chuan asa chum na huna tang chuan ludang pani alo chor le zel mai sia ti chuna wa pa aila son ti dan tura ngai tu chuak ta hlau maya Hercules an Hydra lu asa chuma chuan mayalina lo hliau zela ti chun Hydra chu an that thei ta ni Hydra tha no wen Eurystheus an hena chuna kir le ta masi Eurystheus chuan midang puina adona wangin Hydra nena anin meina chu achir tel du talawa ti dur dang pakhat atup bel sak le ta ni pathumna chuan Ceryneian sazuk musen manani Ceryneian sazuk musen hi sazuk danglam le moi tak mai nia aki churang kachakania akete po chu dharani pathenu Artemis ram saser ani baka anung chunge man turani wangin ahar sa ema Eurystheus an he sazuk man tura ati chanchu pathenu Artemis sazuk ani wang chawat langani he sazuk nu hi Hercules na man ve chuan Artemis thin rim chuna ti hlum du ngai rin wangani he sazuk man tur hian Hercules a point a beirei shep le ngala khat lai hun apmang heng hene Hercules chuan Artemis hena chuan sazuka man na chan le an saser ber khera do na chan ta chu shilfia Artemis po chon lo tha thiamin sazuk po chu phal takin aman tir ta ne Hercules ati tur palina chuan Erymanthean sanghal manani he sanghal hi sanghal lian em mai nia Mount Erymanthos sa oma sazuk musen ang bok khan he sazuk nu po hi Artemis pathian nu tani Eurystheus an sanghal man tura ti na chan po amang bok khan athi nge na tur nia a hriat wang chawat hlangani Hercules chuan Erymanthos tlang chu apan ding ngana mase tumrama thlen ma chuna thian pakhat sentor zingami fola sabula chuna chol le ta soka fola sale Hercules chuan zanria anei kham chuan Hercules chuna thian pa hena chuan ha zu forturin tia fola sana zu da thata for chuan sentor dang ta chu an lo kol khom ta theu maya sentor ho rui chuan Hercules chun bai ta hin baina hian Hercules chuan sentor engmaza chu athal tur nei mang chuan thatin abak sang chu kairona puka an bibo hlom ta ne sentor ho nena anin beiso chuan sanghal chu len manga manin Eurystheus an hena chuan akal puile ta ne ati tur pangana chuan aujinaran inti faini anha tho ta ngai tu chuan tuna ati tur hi ne viewinin lo ngai mai thea mase aujina hi Greece chuan ran nga berania ran rol chi sang tam takanai ne aujin henaran inte chu kumsom thum chuang te meu ti failowin alo da to a Eurystheus chuan chung zong chu Hercules nena ni khat chunga ti 5 victory na ti ni Hercules chuan lal aujina nena chuan chungaran inte chu ni khat chunga ati 5 victory ni chuan aran te chu pethin ve turina tia ti chuan lal aujina chuan Hercules rob nang chuan rem alo ti ta ni ti chuan Hercules chuan lui pani Alpheus le Peneus te chu an luan sonin aujina ran in zona chuan luan tir ta kumtam tak chung an lo ti fai to lo chu ni khat thil thuwa chu tuiluang chuanin alen fight avek mai ne maselal aujina chuan Hercules nena aloin tiam to chu ati sakle du talawa Hercules chu athin rime ema lalaujina chu athatta lalaujina fapa Phileas nena apalal thutleng chu alua tir ta ne dichon Eurystheus chuan Hercules thil ti dan chu apom sak dule talawa ama theina ngein ati tural hel lo tin ti tur dang pakhat atuk belle ta ni Hercules ati tur parukna chuan Stymphalian savat no bawone Stymphalian savat hi indona pathian Eris siamania savalian le hlom takan ni Stymphalos rama mishing cheng thabu le balte an ain anti chet sak fo thina a chevela cheng te tan chuan savat nok sak le tribiom takani Stymphalian sava abai tum hian pathian nu athena chuanin a fai to sana dara tanga siam magic krotala anti chu apia chu mang chuan Stymphalian sava ta chu a not bauta an thlodar lai tak chu rem changa lain athal mang chuan tam tak chu akap hlum nge heni basarina chuan Cretan bong palal Eurystheus nena shwai kirleni
Bong pa hi Poseidon an Crete lal Minos an hena pekania. Lal Minos chuan pathian hena in thoina tan hlan turina in tiama. Mase lal Minos chuan bong pa chu amoya ti ema wangin a hlan phal le lawa. Chumia wang chuan Poseidon chu athin rimta ema. Bong pa chu thunun theilo khopal hlom le kola asim sakta ni. Crete muna chengte thlai le ranta chu ati chena sa theil he ni. Lal Minos a phalna lak nuwa Hercules chuan Cretan bong pa chu manin Eurystheus a hena chuan a hruai kir le ta. Eurystheus an bong pa mu chuan a hlau ta maya. Ti chuan pathian u hira hena chuan hlana tum ta. Mase hira chuan Hercules a ro puina bel chana mai ni ang ti a hlau wangin Eurystheus chu a lo pomsak du talawa. Eurystheus chuan hira ina athil lana pomsak tak lawa chuan chu bong pa chu a chhuat tir le a. He bong pa hi marathon rama tlalutin a hminga marathonian bong pa ti alo ni ta ni. Chulai hmuna chuan Theseus an lo manin Athena le Apollo te hnena a hlan chhawng le ta ni. Hercules a ti tur parian na chuan Diomedes a sakor manani. Thracian lal Diomedes a hian sakor nu palian aya. Chung a sakor te chu mihring sa in an som thrina. An soidana chuan Diomedes sakor te hian mihring an aya wang hian thunun an harin an a ani tiin an soi thrina ni. Soidan dang le a chuan Hercules a hian Diomedes a sakor a ruk chhuah dawn hian a thian then khatte ama pui turin a hruai ve a. Sakor an ruk chhuah hnuah chuan a thian teo chu Diomedes chuanin a sipai te chu man tir ta vek maya. Hercules a chuan a thian pakhat Abderas a hnena chuan sakor te chu lo veng turin a cha. Diomedes an en chuan an in sual ta a. An in sual lai chuan sakor ho chuan a thian pa Abderas a chu an lo ei zo ta vek mai ni ome. Hercules a thin rim na tuk chuan Diomedes a po chu thatin a sakor te chuah chuan a hmang tak nge a. Chu ta china chuan Diomedes a sakor te chu a thunun thei pha ta ni. Hercules a chuan sakor te chu Eurystheus a hnena chuan a pe a. Eurystheus a chuan pathian hira hnena chuan hlana tum le ta a. Mase hira chuan a hmang bokin a lo du lo le a. An chhuah le ta ni. Pakuna chuan Hippolyta kong hren ruk sakani. Hippolyta hi Amazon lal nu ni a. Kong hren danglam de mai anaya. Chu kong hren chu a pa. Eris indona pathianin Amazon rama indo thiam le thaber ania wanga a pekani. Amazon a hian mai chia chau phal sak an ni a. Fan nei ni poin mi pa fa an ni chuan an ti hlum mai thina ni. Hippolyta chuan a kong hren chu dara batin a kokalina hreng thina. Achem te le fei painan a hmang thina ni. Chu kong hren chu Eurystheus a chuan a fanu hnena pekatan a it le tatlat mai ni. An tho tur pakuna tan chuan kong hren chu lak sak le turin Hercules a hnena chuan a soi le ta a. Di chuan Hercules a chu a thian then khat te nen longa chuangin Amazon lam chuan panta a. An tumram am wathlen chuan Hercules a chuan Amazon lal nu Hippolyta chu a kal chan le kong hren amamo chan te a hril vek no chuan Hippolyta chuan kong hren po chu phal takin lo peka tum maya. Mase Hercules a le Hippolyta chuan longa zanria an kildun lai chuan pathian nu hirai chu Amazon mi anga in siam dang lamin Hercules chu diklo taka puin an lal nu chu ruk bo tum tin a fui por hlom ta chiam maya. Hercules chu non bai da thot mai ni. Ti chuan Hercules chuan an chen dan chu Hippolyta ro man na veka nga in kong hren po chu phal takin a pek du ring talawa. Chu in baina chuan Hippolyta chu thatin kong hren chu lak saka. Mai sini lampanin longin an hole ta ni. Hercules na tho tur somna chuan Gerona bong sin lak sakani. Gerona hi Chrysaor le Calihor te fani a. Apa Chrysaor hi Gordon Medusa Perseus an lu atan saktak fapa khani a. Gerona hian lu pathum anaya ako nga tangin tak sa pathum in belbom ang mai hian ke paruk lai mai a chor chuak bokani. Gerona chu Erythia thliar kara oma. Chulai hmuna chuan abong sen te chu in a uipa Orthasa lupani nei chu a ven tira. Orthasa hi shem hun kong khar veng tu Cerberasa ui lu pathum nei unaw pa ni. Erythia lampan chuan Hercules chu a chuak le ta a. Chu hmuna pan na konga chuan Libya thler paltlang ngaya. Hercules chuan thler a paltlang thon chuan ni chu a sign khuwa alum ema.
atumram chu athleng zo don lo tak nge la hriat hnu chuan ati ngei na thelo chuan nilam hoi chuan athal chu akap ta vak ringot maya chu hilesa ni pathian chuan alo hmuwa Hercules a huai sena chuan a rilru a khoita em maya rangkachak sakur to lalir chuan atumram thleng tur chuan a hruai ta hialani eritiat len hu chuan bong rol veng tu or thasa chu ulsam takin athal mang chuan a kap hlum maya an thom chu eritian bong enkol tu chuan hriain Hercules a chu ron bai ve vat maya mase ani po chu Hercules a chuan in alo that vele a to bera chuan Gerona churon kalin om phole feinen aron thok chuaka mase Hercules a chuan a chaldara tak athal chuan lo kapin ani po chu athi zui vele tamai ne Roman thon thuan soidana chuan Hercules a hian Gerona bong te hi olsam takin lama sena tairan panna ko nga harsat na tam takan toka an khoko nga hian Libya thlera tanga hoto lovin Aventine tlang tangin an hoa kong laka chuan million kaka santi chuan a bong rol ta chu alo ruk then saka mase Hercules a chuan in achu sak le vekani chu lo po chu pathian nu hirai chuan tuitilianin kalngeina omno khopin tuilian a siam vak maya mase Hercules a chuan lungmangin tuya chuan lei a siama tairin chu athleng tai hramani Hercules a hnathawh tur som pakhatna chuan Hesperides huana rangkachak apple rukani he apple hi pathian Zeus apple ania anupui hirai pekani he rangkachak apple hi Titan mi Atlasa fanu Hesperides chuan in aveng thina Atlasa Hesperides pa hi Zeus ana hremnan akauki awan khi pureng tura hrem khani Hercules chu Atlasa bula chuan akalta rangkachak apple ta chu alo sak thaini chuan athil put chu put chok in huam thu hrila Atlasa po chuan remtin apple lo sak tur chuan in akalta Atlasa chu apple king chuan aron kir le ta chung apple ta chu ama nge ni Ulysses a hnena apek angai ni ti in Hercules chu bumatuma mase Hercules chuan athil put chu kumkhuatan putlen tira du wangin Atlasa chuan in doda shilmai mai ni ti chu a hrathiam vek maya ti chuan Hercules chuan Atlasa chu bumletin asuyang chuan Ulysses a hnena ama ngein apple chu peturin arem tita mase chumi ma chuan Hercules chuan athil put chu an siam rem chung chawin lo put chok lok turin atia Atlasa chuan in put chok ve ta mai renga mase Hercules chuan apple chu lak sakin Ulysses a petur chu na kalsan tani Hercules an hatho tur to berna som panina chuan lal Ulysses a chuan in threm mun kong khar veng tu Cerberus a chu man turin atia Cerberus a hi threm mun kong khar veng tu nia lupat humanaya ram sa ti bai takani Hercules a chu Cerberus omna mun thlen chuan threm hun lal pa Hades a hnena chuan an hatho tur som panite aso thainan Cerberus a chu Ulysses a hnena hruadil ta Hades chuan lo phal sakin man ru engma manglovin akut nge man turin atia ring yelain sei nu chuan Hercules chuan Cerberus chu manin Ulysses a hnena chuan a hruai ho ta ne ole hetil hi Greek thon thua Hercules an athil ti sual telaka ngaidamani theina na anatho chu nia anatho tur som panhi te zon hu chuan Hercules chu athil ti suala ngaidamin aum ta ne